Tunah hian Kolasib College vengah kan awm mek a, vawiin hi September ni thum sanghnih 21 zirtawp ni a ni a, Remsiami Lalremsiami hockey player kan chhuan vawr vawiinah hian interview kan tum a ni, an in hi helaiah hian a peng thla leh tan inpanna hi tichuan hei hi college veng a ni, Siami te in hi thlang deuh hlekah khuan a awm tawh a, Aizawl atangin vawiinah hian Siami interview turin kan chhuk thla vang vang a, zingah chaw ei lovin kalkawngah chaw te kan ei a, chuan Siami hianin hun a nei lo khawp mai a, hun remchang tha tak mai vawiinah hian min siam sak thei a, kan lawm tak zet a, inkawmna hmuhnawm tak ngaihthlaknawm tak vawiinah hian kan beisei dawn a ni. Nula Lalremsiami te in hi hei hi a ni a, hei an in hi ah ah vengmawng deuh hlek a ni a, hei an ral lehlamah te sawn Dragon fruit hmun te pawh hmuh tur awm dei duai mai tichuan hei helai te hi han thlir kual ta ila khu kuhva kung te ding chuk mai a ni a boruak hi la fresh khawp mai Siami te veng hi tichuan an inah hian kan lut dawn a ni Siami hi a pa in a boral san tawh a tichuan a nu hovin an awm a ni a umm chibai ule Siami. E khai hawi ani hi Pilal Zarmawi a ni a eh Siami nu a ni tichuan a nu ho hian an awm kan tih tawh kha tichuan Siami te hi unau pariat an ni a mipa pahnih leh hmeichhia paruk an ni a unau rual tak mai an ni a aw Siami chibai tichuan aw Aizawl atangin hei. Putia nen tin Abby-a nen kan pathumin kan chhuk thla vang vang a, kan be lawk a. Tokyo a awm lai atang khan ani hi kan be lawk tawh a. Interview theih dan te awm em, online interview te rem engem te kan ti a. Amaherawh chu a hun hi khat em em mai a. Khit atangin Delhi-ah an rawn lut thla a. Tichuan Delhi-ah pawh an hun kha tight lutuk a. Delhi mai ni lovin khawpui hrang hrangah tikhan an han kual a, Chief Minister te an hmu a, tu tu te emaw ni kha hmuh tur khan nga a ni. Chutiang chuanin hun khan hman hmang khat lutuk a, tichuan han in relax na hun tak kial pawh nei lovin Mizoram a rawn chho va, chuan Lengpui Airport ah kan lo hmuak a, kan hre vek ang a, kan ri mup mup mai a, SOP pawh a sawi tak tak hleih theih loh tikhanin mi tam takin an lo hmuak a, Aizawlah programme chi hrang hrang han nei chho leh a, sorkar anga amah lawmna te a hlawhtlinna lawmna te hun tiang khan hman chho a ni a, tiang chuan programme chi hrang hrang a hman hnuah hei an khuaah hmanniah khan scholarship ah hian a chhuk thla a, tlemin kan han ngaichang hret a. Han hahdam det na hun te pawh nei se tha zawkin kan hria, han nawr chuk kha hreawm kan ti deuh hlek a, chuvang chuan hei ka han nghak deuh hlek a, an zu be dek dek a, hun remchang tha tak mai min siam sak thei a, a chungah hian kan lawm tak zet a ni. Siami te inchhung hi han hawi kual ve hrim hrim teh ang, helaiah hianin Siami pa Pu Thansanga Zote thlalak a lo intar a, ani hi Sanghnih Sawmpakua ni kum hmasa anih chu June ni 21 khan chatuan ram min lo pansan tawh a ni. Nat lawk em em pawh nei lovin a tuk zinga tho kha a awm a na chiam a, tichuan doctor an pan a, khatia doctor an nghah lai khan nge a chat thla titih ta mai a, damdawiin te chuan han thlenpui na a. Tiang chuan an chhan zo ta lo va ni. Hei Pu Thansanga thlalak tah hian a lo tar vang mai a, hawi kual ve hrim hrim teh ang thil pek chi hrang hrang a dawng a. Helaiah hian hei sana mawi tak mai heng te pawh hi tun tuma hlawhtlinna an pek ni ngei ka ring. Helaiah hian chawimawina citation ziak mawi tak a awm bawk a. Tichuanin hei helaiah hianin thutthleng mawi em em mai quality deuh mai a awm a ni. Hei heng te hi a thil pek dawn a ni a, bialtu mla minister ni bawk Pu Rintea helai scholarship bialtu mla ina a lawmpuina atana thil pek a ni. Hei cheng nuai tel man a nih ka ring a beng var ngei mai. Leng pawh se siam hei hi a hawn thei em? Siam hianin thil pek leh chawimawina dawng hnem em em a, chumi zinga tlem te chu ka han bih zawk mai mai ni. Hengah te pawh hian hei chawimawina chi hrang hrang a awm a. Umm tichuan kha kha eng nge ni e hei aw hei hi rising star he trophy hi a ngaihhlut awm em em mai a international khawvel huap a ni ta a ni Federation of International Hockey FIH ina an pek a ni a nikum khan an pe a ni rising star of the year 2019 an ti a awmzia chu player chhuak thar Khatiang duhawm chung chuang, tha chung chuang hnenah an pek thin a ni a, ani hi an hlan a ni. India ramah pawh Siami hi a dawng hmasa ber leh awm chhun a la ni. Lawmpui awm hle mai hei hi. He trophy hi a ngai hlu khawp mai a, Siami hian tah hian a lo dah a, tam tak sawi tur a awm a, hei enge ni kha Siami khawngain? Hei hi Hockey India ina award, Hockey India ina award an sem a ni ta. Hei hi India ram pumpui bika mi a ni ta. Chuan upcoming players of the year women's under eight under 21 a ni ta. Chuan hei Asunta Lagra award pawh an tia maw. Hei eng nge ih junior players ti mai la naupang rawn chhuak thar khami award kha ih hockey India hian an pe thin ta hemi award hi min hlan bawk a. Mi pakhat chauh hnenah an hlan thin a tiraw. Awle awle. Aw, India ramah mihring kan tam zia kan hre theuh a, chutah chuan Siami hian hei hi a dawng thei hi kan chhuang em em a. Pawh ni sela, entur tam tak a awm a, hei kan sawi tak ang khan Siami pa hianin nikum hmasa mai khan chatuan ram min lo pansan tawh a, amah hriat rengna pangpar te helaiah hian an lo la dah tha nual bawk a, tichuan Siami trophy dawn te, citation dawn te helaiah hian a khat nuk a, tin tam tak helaia leng lo hi a awm avangin an dah tha teuh bawk a, tichuan helai hmunah hian kan interview hi kan inthut chilhna hmun tur hi chhak deuh hlekah khian tlem a hmun fian rial leh mina an zar buai loh deuh tur hmun an lo thlang a, chutah chuan kan interview dawn a, chulai hmunah te pawh chuan a citation dawn ho kha thlir tur a la awm nual dawn a ni. Tunah hian Siami Pa Andrew te inah kan awm a, college veng ah tunah hian kan la awm mek a ni. Pu Andrew Vanlalaua hi Kolasib MJA ah hianin Vice President a ni a. Tichuan Kolasib Today chanchinbu, daily chanchinbu nei tupa a ni bawk a. Hei in nuam takah kan inkawm dawn a ni. Ani hian Siami Pachan a chang thiam hle mai a. A hmuh ni lengpuiah te pawh tiang khan buaipuiin khat atang khan an la inzui ta char char a, nitin mai a la buaipui a, thuhaw lam kal lam a nih hian lo dawng sawngin pa chan a chang tak meuh a, chutiang chuan helai hmun hi kan thleng a ni. Awleng pawh ni se ti lai hian thu chungin kan inkawm tawh dawn a, hei Siami hianin lawmpuina thil pek a dawn zingah hian hei hi a ngaihlu khawp mai a, Pu Lalthansanga Zote Siami pa kha 2019 June ni 21 ah a boral a ni tih kan sawi tawh kha. Tichuan ex-serviceman zingah hian ani hi lo tel ve in sipai bang a lo nih ve vang khan hei hi ex-serviceman hovin Siami lawmpui nan anmahni kut chhuak liau liau a ni. Hei hi thing a siam a nia rit tha nelh nawlh khawp mai a, tlo tlet tlawt viau ang. Hei hockey stick. te hockey ball te tin siami thlalak te an tar bawk a ex service man ho symbol an logo te pawh tah hian an nem kai bawk a hei hi kan han phawrh chhuak leh lawk ni sela engpawh ni sela hei inkawm ho na kan tan chho dawn a Aizawl atangin tlangval Thangkhuma tia nen ka thianpa nen kan chhuk thla a hei Siami hi ka interview dawn sia i zuk buaipui dun teh ang ka ti a, ani hi helama hriatna nei tha tak a ni a sports lamah chuan chuvang chuanin ani pawn phur takin min kalpui a ka lawm hle mai a, aw ni sela zawhna te pawh kha kan zawt dun nawk nawk turah kan ngai chumi hma chuan Olympian nih harsat zia leh a hlut awm zia kha Putia hianin a bul tanna min han sawi sak phawt sela, chuta tang chuan kan kal chho vanga Siami hi zawhna hrang hrang te pawh kan zawt anga chutiang chuan inkawm hona hun kan hmang dawn a ni le Putia. Ne, Olympic Games hi khawvela inelna sang ber a ni mai a, bak awm tawh chuang lo. Ram leh ram infiamna hmanga an inelna, ralthuam tel lo an indona tih te pawhin an sawi hial thin a. Han sawi thui deuh phei chuan ngaihnawm tak tak te a awm a, Cold War lai phei kha chuanin khawthlang lam leh khawchhak lam USA kaihhruai leh Russia kaihhruai kan tih. An sangawi zawnpui te, a tian thurualpui tih te kha Olympic ah khan in ep nasa thin a ni. A chhan chu silai inkah tak tak kha awm lo a, Cold War kha nia ralthuam leh ropui zawk niin chuai inbeihna kha hun lai te phei kha chu boruak kha a sang em em a. Sangha zakua 96 Atlanta Olympic te kha Russia lam USSR leh sangawi zawnpui ten an boycott a, an tel duh lo a. Sangha zakua 80 Moscow Olympic kha USA leh a sangawi zawnpui te an tel duh lo ve leh thung a, khatah khan ram tlem te cho an tel a ni. US lam khan tam sia. Chu chu hmeichhe hockey an khelh tan kum a lo ni ta Olympic Games ah. Chutah chuan Team paruk chauh an tel a, India pawh a tel ve a, tel hmasak ber a ni ta a. Kha kha chu tikhan dah that rih phawt ta ila tul leh kan sawi chhunzawm ang a. Olympic Games ah hian infiamna hrang hrangah tehna tel thei tur chin a awm vek a, teh dan erawh chu inang lo a. Kan hriat tlanglawn leh Mizo tena kan hnaih deuh thin te chu hockey ah chuan ram 12 an tel a, tunah hian khawvela thiam ram 12 chiah an tel thei. Chutah chuan ram aiawh tur chuan team squad ah 16 chiah ziah luh thei a ni. Chu chu lo ni leh a. Tin, boxing kan han tiang chi weight category ho ah hian mi pakhat hi weight khatah Ram pakhat aiawhin mi pakhat chiah tel thei a, chutiang te chu lo ni leh a. Tin, boxing ah te phei chuan weight khatah khan mi 32 chiah an tel thei a, khawvel pumpuiah. Khatiang chi inelna, a vawr tawp tak tak inelna tawh kha a ni a, chu chu a sanna lai a ni a. Mizo te phei hi chuan kan nei tlem khawp mai a, ni Burma ramah khian Mizo pa a tel tawh a, boxing ah Sangzua 72 ah. Chu te chu Mizoram atanga tel a nih loh vangin kan tan history ni ve tho mahse pawimawh chahna chin lai kha chu Mizoram atanga India aiawh a tel tawh chu hei Pu Remsanga Sangzua 92 leh Sangzua 96 vawi hnih a tel zawn a, a hun lai khan Nge, Olympic awmzia te kha mipui mimir khan kan la hre vak lem lo a, kan boruak kha tlemin tun ang tel a ni lo a, media kan han tih te a la chak lo. Pu Remsanga hlutna kha kan ngaihtuah let a, kan la naupang viau na a, a lang pawh a han ngaihtuah let ta la, kan hrethiam vak lo chuti teh vakin Pu Remsanga Olympic ah tel tih kha thuphung a hriat bak kha Chuti lutuk kha a ni ta lo, mahse hei tunah chuan kum 25 lo liam a hei. Tin hmun te pawh kha a hnu kum 10 velah khan hlan a ni chauhin ka hria tawh. A hnuah khan aw Pu Zoramthanga MRF World Cup Boxing Sazgua 90 a Bombay a neih tuma pathumna nen khan Mizoram sorkar khan McDonald Hill Zarkawtah in hmun a pe a, sorkar hna pe ve ve a, chu pawh a hnu daih a hlimchhawn pawh ni lo a. Chuvang chuan Khang lai khan infiamna leh Mizoram dinhmun te leh kan hriatthiam dan kha Olympic te pawh ah Asian Games a nia maw enge a inkhai diat dan tih te pawh kha kan la hrethiam thuk lutuk lo tih chiang reng a, tunah chuan engkim kan lo hrethiam ve tawh a ti mai ang a mipui nawlpui pawn Olympic Games awmzia te Chumi Pu Remsanga hnuah chuan Rio 2016 ah khan H Lalruatfeli kha hockey ah tho hian hmeichhia reserve ah tel a, amarawh chu reserve kha kan inhnial nasa ta em em mai a, Olympian a ni lo vek te chu tih dawt chi pawh ni lo maithei a, mahsela history record ah reh reh hian tuna national media record kan chhiar pawhin Lalremsiami Mizo hmeichhe zing Olympian hmasa ber ti vekin an an report a ni. Chuvang chuan eng aw Lalruatfeli kha va sawi nep lampang pawh ni chiah lo, thil a nih dan phung khawvelin a pawm dana kha a lo awm ve a, ani kha a nep lo hle a ni. Reserve ah tel thei kum nga kal ta khan amaherawh chu Olympian tia khawvelin a min hriatpui chinah chuan Pu Remsanga pakhatna a ni pahnihna a ni ta mai. Chuan a la harsa zia sawi nan chuan chu aima ah hriatthiam nuam deuh tur chu India ramah hian state lian ber pakhat chu Bihar a ni a, mihring an tam em em a, tun Olympic Games ah khan pakhat mah tel thei an nei ve lo. Bihar atangin tumah Olympics ah an tel ve lo nih chu. Chuan North East ah hian state pariat Sikkim, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram, Assam heng ho ih pariat ah hian pali chiah in infiam mi kan nei thei a, Sikkim, Assam, Mizoram in pakhat theuh, Manipur in panga chu zawng chu a ni. Chuvang chuan Olympic Games ah hian ih tel kha a har a ni tak mai ni, tel ringawt pawh kha. Hei. Siami hianin pawisa pawh hi a la lut hnem hle mai a, UP hianin nuai 50 an pe tawh a, a account an thun thlap tawh a ni. Tichuan Mizoram sawrkhar hian nuai 25 an pe a, tiang chuan railway a thawhna railway hianin nuai 35 an pe dawn a, hei hi la tihfel loh a ni a, Odisha in nuai 10 an pe tawh a, tin Mizoram Olympic hianin nuai thum an pe a, kan hria anga a sikul kalna, a college kalna, Hrangbana College hianin lawmpuina nuai khat an pe bawk a. A vai hian nuai 124 siam hian a dawng tawh a, kum 21 mi pa te ro atanga a chhawm ni miah lo, ama thawh chhuah liau liau kha He kan michhuanawm Olympian hian nuai 124 a hlawh chhuak tawh a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni a. Tiang chuanin kan lo lawm nasa hle mai a, kan ti chau lutuk ang tih te kha kan hlau a. Khutah Lengpui Airport atangin nichinah ka sawi tawh a, Delhi-ah te hmun hrang hrangah tiang khanin a lawmna program kha a tam a, tiang chuan vawiin thleng hian hei la buai hle mai a, nimin piah khan program chhawng sarih an lo hmang a, tichuan niminah program chhawng thum ang a lo hmang leh a, hei vawiinah hianin a hahdam viau tawng chu kan tia kan han hre chawp a, khatiang vel kha a ni a, An lo lawm dan che hi kan ti lutuk mah mah in i hria em? Siami eng nge ni? I beisei lawk ang nge ni? I beisei aia nasa in kan lawm che tih kha min han hrilh lawk ta che. Min lo ropui ka tia ka beisei aia nasa deuh in a ropui nasa. Aw a nasa maw? Awle. A han nin deuh chang i nei thin em? Program khat ve nasa thin sia. Pathian zara ni danga ka lo haw ai chuan tun tum ka lo haw chu program hi a tam a, a nin ang kha chuan ka ning lo a, amaherawh chu a chang chuanin kan taksa te a lo chau a tikhan ka ei leh in pawh tlemin ni danga ka ei ai chuan ka ei tam lo deuh a, ka ei leh inah pawh tlem chuanin a nghawng ve deuh. Chuan aw message te phone call te hian nia kan dawng tam em em a tun tum chu min lawmpuina tam tak a rawn thleng a tikhanin a then phone call kan hman lai te tikhan midang ten min lo call a tikhan kan lo la seng vek hman lo a khang te min rawn lawmpui duh vek kha an nia an zavai chungah khanin lawmthu ka sawi a message lo reply lo leh lo calling lo chhan lo tam tak pawh ka nei ang a amaherawhchu khang min rawn lawmpui Na thu rawn sawi leh advice mi rawn pe duh te pawh nia thil tam takah khang ang a, lo chhan lo leh lo eng nge lo biak lo ka neih ah te khan hriatthiamna ka rawn ngen a chuan ka lawm lutuk. Awle awle. Puti hian eng emaw zawh duh che nei tlat in ka hria. Ne, a zawh tur hi chu tam thei a, ih tha eh palina India a ropui a India pawh a lawm em em a, an hria media report te ram hruaitu te leh India hi hockey a lo ropui thin a, Olympic Games ah mipa hockey team phei chuan pariat vawi riat hockey an champion tawh. Moscow kan sawi khan an hnung ber kha a ni a, chutah chuan hmeichhia tel tan kum a lo ni ta. A mi hnuah medal la ta lo vang vang a, kum 41 hnuah bronze medal a la chauh a ni a, chauh han ti mai la India atanga teh chuan se a lawm em em mai medal la leh ta kha. Hmeichhia pali nan rawn ni kha a lawm bawk a ni. A chhan chu World Ranking ah khan sawmna tawk ah India kha a tih tan tournament tan tir khan 12 te lah khan sawmna ai hniam kha pahnih chian awm a nih chu tah khan palina a ni thei a. Chuan Siami kha nge pathumna inchuh ah te phei kha chuanin Vui khan lo tam ang reng khawm e lut tam lo a. A ti emaw luh tir loh leh siam i khi tih vel te kha a in tawng ve mai thei a, hei whatsapp group leh engemaw neuh neuh han ti ti khawm lah khan an chak loh chuanin coach pa thiam loh khi aniang tiang mai mai chi te. Amaherawh chu siam i kha luh tir loh chhan kha a che tha vak lo in ka hria a. Han luh tir ngawt nasa tur kha Mizo pa kha chuan Siami kha khel tuan zak se an duh ni mai a, Mizo nu kha chuan maw Ngarawh chu coach tan kha chuan tunge khel tha khel tha lo khel tha i inti nge tha lo nge ka khelh dan pangngai i tih kha tournament ah khan vawi riat in inkhel ta vawi thum min chak a vawi li in chak lo a vawi ngai in chak lo ni chuan goal 13 in khung a. Vui khat mai khung lo a. Khel tha chuan as i luh pawh kha ah i lut A hma a i khelh thin ai chuan i lut tlem vek a ni. I minute 60 zelin i inkhelh ah khan i a pawnah khan hun kha i a hma inkhelh ai khan i hmang tlem zel ta a a i hmang tam a chhungah i hmang tlem ta. Chutah chuan nangmah hrim hrimah kan zawt ang che khel tha viau tournament tha tak a ni ka tan i ti nge a ka khelh dan pangngai i ti nge ka pangngai pawh ka pha lo tih kha kan hre chak deuh mai mai a ni. Keimahni hianin nge team structure hrang theuh hi kan nei ta a ni. Chuanin nia i rawn sawi ang khan lut tlem lut tam hemiah hi chuanin ih keimahni ih kan timing hi a inang vek ta a ni. Chuanin ih hockey te chu football ang a ni lo ta kan in train square reng ta a tlang maximum ah hianin minute hnih leh chen ve ang tlangpui hi kan va khel ta tikhan first a Lut ho kha minute hnih leh a chen ve an va khel a, chuanin ih tikhan second 30 minute hnih a zawh hma second 30 han hian thlak turin kan lo va ding ta. Chuan khatah khanin a chang chuan kan press laklawh lai te khanin kan va thlak thei lo a ni. Thlak inthlak hun bi kha a awm ta a ni. Keimahni bula kan team te kan defender te bula ball a awm loh kha chuan kan va thlak thei bawk si lo va, kan thlak hun pawh lo ni tawh se. Khangah khan kan timing ah te khan an lo khel tluan thin ta. Tiang ah khan kan mahni va luh huna an lo luh loh khan chang leh ih time te a lo up a tikhan Khami quarter ah khan chuan ih vawikhat quarter ah pawh khanin ih ih vawikhat chiah kha ka lut a vawithum lut tur ka nih nah han ka time kha ka va thlak dawn apiang khanin ball kha kan chang thei si lo ka kan press laklawh lai nih kha chuan ka va thlak theih bik si lo va khami ah hianin kan press laklawh lai ka va thlak kha chuanin ih kan structure kha ih eng nge a va press tur kha a rawn chhuah daih khan khami ah tak khan an rawn lut dawn sia khami kha kan ven kha a ngai sia khangah khanin ih team meeting ah te pawh kan mahni pawh kan discuss ve nasa lutuk a time hi. pawh kan en reng kan inkhelh pa kan time kha kan en reng a ngai a kan thiante rawn lut tur khami kha a harsa lutuk a khami in manage taka kha amaherawh chu nia ih olympic te ih hi chu eng nge game tournament dang kan khelh ang a lo ni lo a pressure te a lo sang a tikhanin ih khang zawng zawng kha kan lo maintain vek seng lo pawh a lo ni thei a ih. Kan coach te chu kan team meeting ah pawh chuanin ih kan sawi tho ta keimahni pawh hian kan in share leh vek thin ta ih ka lo luh hunah ka lo lut hman lo va ih time kha lo zo leh tawh sia tih ten tikhan maw nia vawikhat game khatah phei ka chuanin minute 15 chhung khan minute hnih chiah kha ka khel a keimah pawh kha maw chuan aw englo ah chuan ih Team ang kha chuanin kan khel tha hi ka ti lutuk a, chuanin ih keimah mimal bikah pawh ih ka theih tawp Pathian zarah theih tawp kha ka chhuah thei niin ka inhria a, ka lawm em em a, ih keimah chutianga khel chhia a inhriatna ang kha ih ka nei lem lo a, ih theih tawp kan chhuah tlang a, kan team pawh kan khel tha a, hma kan sawn a tikhanin Pathian zar history te kan han siam a tikhanin kan tum ang takin kan khel chhuak a kan team ah pawh tah kha chuanin ih Kan lungawi kan lawm. Hockey bik hi Mizo thalai te tin hmeichhia leh mipa pawh ni anga heng tan hianin chance a tha i ni hriam enge ni i hmuh dan i thlir dan min han hrilh lawk ta che. Aw a tha ka tia i hockey a bikin hockey kan sawi a kan keimah pawh hi tun hian railway ah hian ka thawk mek a chuanin ih Mizo hi railway railway team ah hianin paruk kan awm a tunah hianin hmeichhia bikah hianin chuanin Mipa an awm em? Mipa hi chu an awm lo aw chuanin ih central railway ah hianin U Nutei leh U Hluntei leh U Feli hi an awm a chuanin ih Rail Coach Factory keimahni railway ah hian keimah leh U Tei leh U Ruati hi kan awm a, chuanin U Ruati hi tunah hian Delhi ah a in transfer a, Delhi ah hian Northern ah hian a awm ta, chuan Mizo chu paruk kan ni ta. Chuanin tunah hian Junior ah pawh hianin ih ka thiante maw camp an awm mek ta a ni, chuan anni pawh hi ih tunah hian railway lut tur hianin ih an apply ve mek ta, amaherawhchu harsatna tlem a awm avang hian tunah hian an la lut chiah thei lo ta. Chuan chu anmahni tih loh pawh players dang tam tak tunah hian Mizoram lamah pawh hian hockey kan khelh rualpui tam tak te pawh khan awm ta. Anni tan pawh khanin kawng hi a kaw lutuk ta ih hna hna neih nan hian ti mai ang hei eizawn nan hian ih hockey hi a tling ka tia railway ah kher lo pawh ih hmun hrang hrangah ih hockey team hi awm ve ta ih kha ah te pawh khanin a luh thei a tha. Khatiang a lut tur khan enge ni paltlang ngai? Aw, i railway lut tur hianin i national certificate hi a pawimawh a, entirnan India game ah te kan lo awm a, India erawh te kan lo khelh kha chuanin kha kha chu chance tha lutuk a ni ta. Amaherawhchu India va khelh kher lo tan pawh khanin chance hi a tha a, national angah te a team anga national anga champion nihna te kan neih chuanin khatah pawh khan railway han luh theihna chance tam tak a awm a, tuna keimahni kan railway ah pawh hianin India khel kher lo national certificate neia rawn lut hi tam tak an awm a, chuanin Mizoram. Hminga national angah te i senior national angah te kan lo champion khanin khangah khanin i a harsa miah lo a railway luh hi. National medal lak ngai ni maw? Aw. Ni a ngai tihna a ni maw? Awle. Khalai khan enge ni Putia sawi bel dui nei em? A nge hockey hi a lian zel dawn ni te pawhin a lang a tun boruakah hian hniam lam pan loin A vul zel dawn tih a chiangin ka hria India boruak tuna Olympic atanga hockey a boruak kan neih len dan ngaihtuah hian mi zawng zawng in hockey bronze medal hi an lawm ta maw tih mai turin India ram kha a lawm a ni. Chuti nih chuan hockey hi chu a hma zawng ai khan sorkar pawhin a ngai pawimawh ang tih hi rin theih sa thil chiang sa tluk a ngaih theih a ni a. Tin, railways ringawt pawn Hmeichhe team riat vel a neih chuanin services kan tih hna nghet neihna tur dangah kha a awm teuh a, Remsiami anga Olympian han nih kher a kha kan ni vek kher dawn lo, kan ni thei dawn lo. Amaherawh chu khalaia hockey mina tih tak zeta lo khelh ve khan kawng kha a inhawng teuh ta a ni. Hei sipaiah te luhna tur ten kan zawng a, Mizoram Police ah te player te pawh hnawh luh ve theih ni se tih ten kua ta zawng ten tan kan la a, tin India rama force hrang hrang ah te pawh service services kan tih ah te sports discipline hrang hrang te pawh khatian luh kha eizawn nan nei a ni mai a, hockey ah chuan kha railway in ti khan a lo la zel mai a, chutah service dang ah luhna a lo la awm bawk a, a bikin kha kan Mizo hmeichhia te phei chu Kan lo hriat lutuk loh khan a mi nawlpuiin mi paruk chuan railway hmang khan eh an lo zawng reng tihna kha a lo ni mai a, chu chu kawng sawi awlsam vak chi chu ni lo mahsela hla lutuk lo a ni, Olympic te anga hla a ni lo. Marawh chu eizawnna tha tak neih theihna si kha kan hnai vai te ah khan a awm tihna a ni. National level ah khanin enge ni medal te kha lo la ta se. Khang kha railway khan an la nghal mai thei zel tihna em mi? I national a champion kan nih khan chance kha tha chutih rual chuan education kha pawimawh ve ta. I enge kan inkhelh pah a education kha kan tih ve zel kha ngai. Entir nan i kan education a a lo berah class ten khan ti ta hma khan amaherawhchu chu tunah hi chuanin class ten pawh kha an ti chiah tawh lo tunah keimah ka lut te pawn class 12 khan ti leh kher tawh ta chuanin i national a level a i champion an ni a i education pawh a rual a an kal khanin chance a tha. Zirna kha hlam chhiah miah tur a ni lo a nih chu tiraw? Aw a pawimawh lutuk zirna kha. Chuvang a ni maw tia zirna hlam chhiah miah lo i kalpui char char hi? Aw aw. Aw siam hi kan sawi lawk duh a, zirna hi hlam chiah miah lo a ni. Tuna Olympic khel tur an inbuatsaih lai te khanin exam, BA exam, second semester ami kha, aw kha kha a la pe ngat ngat a ni. Hockey khel reng chung khan tih te kha kan sawi duh a, Hrangbana College kal lai a ni a, zirna a hlam chhiah lo va ni tih kha a ti tha em em a. Full mark sawmah khan Mark riat te a hmu thei ni. Pui tak a ni. Khatiang khawp khanin inkhelhna lamah a insawr bing chung khan tih kha kan sawi duh a ni a. Chuan harsatna tam tak hi a pal tlang a. Hemi Olympic qualifying an khelh 2019 Japan ah Hiroshima maw Hiroshima tah khanin qualifying kha an khelh chhoh vel lai a ni a. Khalai boruak ah pawh khan chi ai mai lovin E, a pa ruang pawh rawn hmu lovin helaiah a khelh kha chhunzawm zel a ni tih kha kan sawi thar leh duh a, kan hre nual tawh thovin ka ring a. Khalai boruak velah han luh chilh lawk teng, i pa kha tikhanin nat lawk em em pawh awm lo khan e, nangmahni enkawltu a ni a, i thlahlel ve hle thinin ka ring a, i thil khelh i kal i line avang hianin i zin bosan nasa thin bawk si nen. Boral san thut mai si che a, inkhelh hma tuk em mi kha boral kha? Aw semi final kan a tuk kha semi final kan khelh kha nia enge a khelh hma ni zingkar ah nih chu ka hria dar 11 vel ah ka hria a India ah chuanin dar sarih leh bawr vel khan emaw darkar thum leh chenpeh han kan hma ta Japan kha chuan aw kan training tura kan kal hma hret Ka insiam vek tawh a, training a kan kal hma hret khanin i ka phone kha ka khawih a chuanin message kha ka hmuh a chuan aw. Tichuanin in coach te khanin hawn an phal sak che mi kha? Aw phal e. Decision siam a thutlukna siam a har viau lo maw? Aw har ve tho, i kan coach khanin i keimah kha i i duh chuan i haw thei a, i i duh chuan kan bulah pawh i la awm thei a, i chuan i haw duh nih chuan engmah harsatna a awm lo nia, i tunah i Hockey India te ka biang a, chuanin flight ticket vel pawh kan ti fel nghal vek ang, i duhthlanna chu nangma kutah a awm a tia sir khan ka duhthlanna kha ah khan a dah tawp. Tichuanin khelh kha I thlang ta te rawh. Aw. Tichuan a tukah semi final in han khel ta a, i khelh chhiat phah i ni hria em? Aw khelh nia ka sawi tawh ang khanin i a dang lam khawp mai a, khami chuma ka khelh kha chu eng nge i keimah i ka keimah khelh ang kha chuan ka va khel a mahse keimah khanin i chakna hi a awm lo ka tia meter nga lek ang pawh kha ka tlan thei lo tawi te ang te maw ball kan um hian keimah kha ka ding tawp i thian thawk te kha ka la leh tawp tikhanin kan coach pawh khan a tia i keimahna khelh ka duh hrim hrim avang khanin i kan coach khanin i i duh duh hunah i lut anga i i rawn chhuah duh hunah pawh i ban i rawn phar meng a kan lo thlak meng che ang khami chu i nangmah thu thu min tia ka khel tluan ve thak keimah timing ah kha chuan khami tum kha chuan. Zanah i tlaivar thak ang a tiraw? Thil i ei lo bawk em? Aw, ei lo, tlaivar thak. Chung vang chuan ni maw i chauh? Aw. Chuti taka taksa chau chung chuan engati nge i khelh tang tang, engati nge i rawn haw mai loh tih laia kha an i sawi chiang thei ang. Aw, Olympic kha kan tournament khelh kha a pawimawh em em mai a, khami tournament Vanapa Hall ah pawh khan ka sawi thuak tawh a, khami tournament a I kan chak kha a pawimawh lutuk ta a ni. Tikhatah khan kan champion khanin point zanga kan nei dawn ta. Point zanga kan neih chuanin i i last qualifying Olympic tana last qualifying round kha kan khel dawn a. Khatah khanin team i enge European a team a enge loser kha kan la kan tum thei ta. Team tha vak lo kha tumna chance kan nei dawn ta a ni. Khami vang khan khami tan khanin kan inbuatsaih nasa em em a, Olympic kha kan la va em lo khatah kha chuan kha tournament chiah ih ah khan kan in focus ta kan team kha nasa tak khan chuanin amaherawhchu chu kha ka rin lo ang deuhin ka chungah tikhan a rawn thleng a, ih chuan keimah pawh decision ka siam pawn ih keimah ah kha chuanin eng nge ih a tir te kha chuan hei han haw chak ve rum rum na maw a ka haw duh ka haw duh ka han tia keimah pawh khan hreawm ka tia ka eng nge ka inhrethiam lo keimah pawh ka chap nasa em em a. Amaherawhchu Pathian zarah enge Bible te kan chhiar a, kan tawngtai hnuah khan keimah khanin i Pathian kha min thlamuan ka ti lo thei lo a, chuanin duhthlanna dik leh tha tak mai Pathianin min siam sak a tikhanin i khang zawng zawng kan lo inbuatsaihna te, keimahni kan team i maltina kan lo dream Olympic khel tura kan lo inbuatsaihna hah taka kan lo tihna zawng zawng kha mi tihlawhtling thei tura ka team te bula awm tura duhthlanna kan Pathianin a min han siam sak te kha i ka lawm a ropui ka ti. I pa duh dan nia i ngai bawk em? Aw i nia i ka enge kan training lai daih atang pawn khami tournament kan khelh hma atang pawn i kan inbiak te pawn i ka pa hianin i Olympic hi min lo i enge Olympic hi min lo thlirpui ve nasa em em thin a i medal thleng hianin min lo beisei pui a ka pa chuanin i tikhanin i khatia ka pa an awm loh pawh khanin ka pa ina khan kan training lai kan inbiak a I Olympic tana kan inbuatsaihna zawng zawng theih tawp min hriatpuitu a nihna ah khan kha Olympic i kailawn han kalsan a, i kan haw kha ka pa duh dan kha a nih kha ka ring lo a, kei pawn ka pa ina kha duhthlanna pawh kha ka pa duh dan a nih kha ka ring hrim hrim. Umm a ngaihnawm hle mai. Enge ni Puti khalai khan sawi belh duh i nei em? Nge hei Siami Chu sorkar te mipui tena an chawimawi dan te, thil pek a dawn dan te kha kan sawi tawh a, he ama kum rualpuiah hi chuan Mizo fa ah hian a hlawhhlim ber chu kan ring deuh a, chu chu Olympian nih ropui zia, hlut zia ti langtu midangte tan pawha kawng sial saktu a nih ka ring a, cheng vai bel chhe tel sorkar hna min kan it em em laiin duhthlan tur te la nei leh nghal a ni. Chutah chuan kan sawi duh chu inhnialna hi tam tak a awm thin a, ih Siami hi chumi chu an tih chuan an ti chhe leh zo vek anga chuti kha ti te an ti fo thin a ni. Helaiah hian kan sawi chian ve duh mai mai chu Olympian tuna a han tih tawh a han hlawhtlinna chin palina kha kan chawimawi a ni. Nakina kal lehna tur kan chawimawi lo. Tuna a thlen tawh chinah khan tun dinhmun hi kan chawimawi lawmpuina kan pe a, sorkar pawn a pe a, a kal leh zel tur tih vel kan buaipui vak mai thin a hi pressure kan inpe vak ang tih te hi hlauhawm ve a, an kum te pawh la naupang a, chulai chuan mihringah khan mawhphurhna a awm a. Amah ah khan a innghat tawh ni mai, a kal leh zel tur lam vak a kha a ni lo, tuna thlen chin kha kan chawimawina chu tun chin hi a ni tih hriat thiam phawt a pawimawhin ka hria. Chuan amah khan a zir lo nih chuan a chhiatpui mai ang. Mahse a thlen tawh chin a kha kan chawimawi Olympian Mizovin kan nei mang lo, kan nei ngai mang lo va. Chuan mi tha tak a nih chuan a kal zel ang. Khalam kha chu ah. Veipui pawh awm tho a, khalai vel kan buai lutuk thin kha a pawi ka ti a, a chhan chu vawiinah mi pakhatin lawmman pakhatna la kan lawm em em a kan chawi mawi a, nakinah pakhatna ni leh lo ang i chawi mawi lo ang u tih chi ni lo, chulai chu hriat thiam ngai ka tihna a nih chu, chutah chuan a ni hian a sawi tawh a bul ka tanna tur a ti a tun hi, chulai chu nge engtin nge ruahmanna siam chu thui tak pawh a siam lo maithei a ka hre lo va, hei kum thum hnuah Paris ah Olympic Games a awm leh dawn a, Siami khan tel tum viau mah se India tlin a ngai a, India team ah pawh tel reng mah se kha vang khan a lo tling ta lo maw a khatia tih vak te pawh kha hlawm ve a ni lehlam zawng a sawi chuan kha lama tin leh lohna lampang tura kha he chawimuina hian a keng tel hran lem lo tuna kan lawmna chin a kha ni tih ka sawi duh fiah duhna a ni chu amaherawh chu kan zawh duh chu hei Mizovina infiamna kawnga Kan ngaihsan ang hu aia kan thlen tawi zia chu i dinhmun atang hian i chiang ber ang a, keini ai pawn i chian ka ring a, i Olympian i nih avanga i chawimawi nai dawn zawng zawng te, lawmpui nai dawn zawng zawng te, pawisa fai dawn te, hna an pek che zawng zawng atang hian kan mamawh zia chu keini aiin i hre chiang zawk tawh maithei i i thil tawn atangin. Chutah chuan nangmah eng angin nge kal zel i tum dan tih lai kha Chiang deuhin ruahmanna i siam lo a nih pawhin ka hrethiam chiah lo. Kal zel i tumna engtik che nge i career a hi ti teh ang. Hockey ah hian i tin theih chhungah i lo in ruahman dan emaw kum 30 leh chumi zat ka nih thleng chuan emaw chumi chin chuan emaw khatiang zawng khan min han hrilh thei la chu ka lawm ngawt ang. Awle awle, Puti zawhna kha han chhang lawk ta che. Keimah chuanin hockey hi khelh nuam ka tia ih ka eng kum engzat thleng hi nge ka khelh ang tih takah hi chu ka sawi thei lo a, hei chu Pathian thu thu lo ni se. Keimah chuanin Pathian zara ka dam a, ka hrisel hret a, injury ang te ka nei lo a, hetia ka khel chho thei zel ni chuanin ka theih khelh chho zel ka tum. Thei chen chen khelh i tum tawp, kum bi thliah pawh awm thei chuang lo. Awm rih chuang lo. Aw awle awle. Aw Siami hi a vannei a, tin mi chung chuang a ni bawk a. Tichuan railway a luh hian senior clerk in a lut nghal a ni. Hei hi kan sawi lang kher duh a. Senior clerk in a lut a, senior a lut nghal hi hetiang inkhel khela player ho infiam mite lut ho zingah hian an awm ngai lo a ni. Siami chiah hi lut tlat mai a ni. Chutiang mi chu a ni a. Tichuan tunah hian promotion hi pek an tum mek ni te pawn ka hria a, chutiang hma lam duhawm tak nei chuan railway ah hian a awm mek a. Chuti mek lai chuan Mizoram sawrkhar hian Group A officer a offer mek bawk a, hei hi a khawi zawk hi nge thlan an tum tih lai ka hriat chak awm reng mai sia mi khawngaih. Nia Keimahni railway lamah pawh khanin e promotion kha kan min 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 pe a, i min pek tur thu kha an sawi a, chuanin i anmahni kha ka chhuk ka lo chhuk hunah hian ka lo chhuk hunah kan ka lo kan sawi tha dawn nia ka tia khami kha chu chuan Mizoram ka lo haw phawt ta nia, hei Mizoram sorkar in min duhsak a hna tha tak min lo pe a ka lawm em em a, amaherawhchu hetah tak hi Han duhthlanna hi felfai deuhin ka la siam chiah lo va, ih ka chhungte nen pawh kan han sawi ho a, duhthlanna ka siam hunah kan la sawi dawn nia, tunah tak chuan ka la ti fel chiah lo. I thiante kha hetiang hian an lawmpui ve em anmahni state ah ih enge ni heta Mizorama kan lo lawm dan che hi i zuk share ve thin em eng angin nge An lo lawm dan che hian thlir tih te kha hriat a va chak awm em? Nia ka lo airport lengpui min lo hmuah te khang te story instagram ah te story ah te kan dah a kan upload vel te an lo hmuh hian ih an lo lawm ve em em thin a mi rawn lawmpui ve nasa lutuk a kan senior players te maw ka thian te pawn chuanin ih Rani Di pawn message ten mi rawn message a tikhanin ih ka Ka post ngei te pawh rawn comment a tikhan hei Rani Di midang post te hi a comment khat lutuk a i Mahse ka post te kha tia ih nge mi rawn lawmpui a rawn comment te kha ih ka lawm em em a keimah pawn chuan hei tun chun china sar na lo sawi a. Rani Di tih chu tunge? Aw aw Rani Di ka tih chu ih Rani Rampal kan captain kha. Aw kan captain kha ania chuanin ih WhatsApp ah te pawh tiang kan inbe reng a chuanin ih min lo lawmpui dan te hi ani pawn a lo hmuh hanin ih ropui hi ti ve lutuk a ka lo hlim ka lo hlim veng veng mai ih thlalak te ka lo hmuh hian i thlalak a mawi thei si ih engtin nge in lak bik a in thlalak te hi mawi thei lutuk te tia chuanin ih eng nge min lo hmuah danah te ih ih Aizawl ah te tikhan bike in hman han hruai a khatia kan thil kan tih dan hrim hrim te pawh kha a fel fai an tia hei a ro eng nge a mawi an ti nih chu maw an mahni khan chuanin ih didi eh didi ka tih rani di ka tih na ania didi hi ka lo ti leh mai thin a ih whatsapp ah te pawh kan inbia a tikhanin eng nge kan sorkar na ram min pek thu te kan hrilh a a lo lawm ve em em mai a ih min lo lawmpui lutuk a chuan amah pawn sarina a lo sawi ang tak kha mi rawn mi rawn hrilh ve a ih kei pawh tuna i dinhmun ang hi ka lo ding ve tawh a mahse ih duh ih khang an lawmpui na che an duhsak na te engkim kha A ropui ka lo tihpui lutuk che a, mahse nangmah i i ing lo hre hre reng tura ka duh che chu kha kha duh tawk mai suh hma lam pan zel rawh i khang kha kei pawn ka lo experience tawh kha kha i i tawp nan hmang suh khatah khanin hmasawn tumin kal zel rawh a tia amah pawn duhsak na sang ber kha mi rawn hlan via maw Didi pawh chuan. Tichuan hei nuai 124 Kan ti ami kha ching khan kan han belh chhin a, nuai 124 tunlai mai te hian i han dawng chho dawn a nia, i dawng chho nual tawh bawk a. Tichuanin heng hi eng atan nge i hman ang, sumdawn nan nge i hman anga in sak nan te eng nge ni kha kha min han hrilh thei em? A inzawh chi em ka hre chiah lo a. A hmasa berah chuanin ih keimah eng nge keimah mimal tak leh kan chhungkua pawn Pathian malsawmna tam tak hi kan dawng a, keimah kan chhungkua pawh hian kan beisei pha lo hetiang hi tiang malsawmna kan dawng ang tih hi keimah mimal tak pawn ka lo suang tawh pha lo hrim hrim a, hetiang sum leh pai te tam tak kan han dawng hi a ropui kan ti a, engtianga hman tur nge tih lam kha chu a ka la ngaihtuah lo erawh chu Pathianin tul leh tha tihna angah kan la hmang chho zel ang chu. A tira inzawhawm tak pawh nia hockey hi kum engzat in hi tangin ngei khelh tan le? Khawiah ngei khelh tan? Hockey ka hockey hmasa ber keimah ka khelh na hi chu kan khuaah hian Kolasib ah hian nia ih Miss Malawmi hianin hockey hi min vawn tir a ka ti mai a hockey stick min vawn tir tu hi Miss Malawmi a ni a kum sawm vel ka nia tah chuan chuanin kum sanghnih leh sawm pakhat khanin Thenzawl Academy ah Miss Malawmi hian min va dah phei a maw chuan Thenzawl ah khan kum ruk ka awm a chuan sanghnih leh sawm paruk khanin Delhi National Academy ah khanin ka zuk awm thla ta tah khanin ih Miss Ma Miss Ma Veni khan min zuk dah thlat a National Academy awm tur khan chuan khat atang khanin ih junior ah te senior ah te tikhian tun thlengin ih kan khel chho thei a a pawimawh khawp mai National Academy kan zuk chhuk thla leh Miss Ma Veni min lo zuk dah thla kha. Delhi a in chhuk thla a aw. Awle awle. Tichuanin kum ruk Thenzawl a i awm chhung khanin Thenzawl ah chuan school i zawm ve mai a mi? Aw school kan zawm. School kal pahin kan inkhel. Khawi school ah nge kal? Thenzawl ah khan middle school kha government middle school ah ka kal a, chuan high school kha government Lalengvung high school ah ka kal. Thenzawl chuan an ti Thenzawl viau dawn che anih chu a tiraw? Nia, a nuam khawp mai Thenzawl hi. Thenzawl khua ka nia aw, i hria em? Ai hre lo e, keimah bawk Thenzawl khua tho ka nia, Kolasib khua ka nia chuan Thenzawl pawh ka ni tho. Awle awle awle, ni e Thenzawl saw nuam deuh nia khaw nuam a nia maw. Awle, infrastructure lamah hian hockey bik hi maw, hei Kawnpuiah hian mipa training na maw ground kha kan nei ve ta tawh, tichuan Thenzawl kha hmeichhia bik a ni ta. Kan nei chau i ti em? A Mizoram pum ang ah hian enge ni i hmuh dan? A hma keimahni Mizorama kan awm la kan khelh lai te kha chuan a nia tunah te pawh hian an la ni tho a, amaherawh chu mahnia Ivana pa hall ah kan Chief Minister zahawm tak khanin Aizawl ah te a awm anga i awm tur ten hockey ground te an sawi a chuan Tunah rih chuan nia kan la chau rih ka tia amaherawh chu kan ho enge kan sorkar ten hman han lak chuanin i rual kan pawl chho turah ka ngai. Thenkhatin an sawi dan han sawi chhawng ve mai mai ta ila. Tilai in training naah hian in hockey stick hman te, in ball hman te thleng pawh hian. Khulama phai an hman te ai hi chuan a quality lo lutuk deuh tih te a awm ve a. Khatiang a tlem a han thleng sang tur khan chuanin equipment te kan hmanraw hman te hi tha tawk deuh sela a hetiang lo deuh te hi ni ve se quality ve deuh se tih te hi thenkhat chuan an ngaihtuah thin a maw an sawi thin a. Enge ni khalai khan i thil hmuh dan i hriat dan? Aw i a teh reng mai hemi hi a pawimawh lutuk ka tia ih ball te ih hockey te hi chi hrang hrang hi a awm ve a ni. Ih turf ground tuna ih international anga khelh dawn chuan ih hockey leh ball hi ih F_I_H qualify ngei hi hmang thei ila a tha ka tia. Nia tuna ih Mizoram a kan awm lai kan hman thin te pawh kha ih thing te kan hmang ta a ni. Kha kha turf ah kha chuan a hman theih ta lo ta a ni. Ih enge lei a kan hman thin ang kha maw chuan kha ang kha enge varama kan han chhuk te kha chuanin kan stick te kan han dung a a quality kha a lo danglam ta khang ah te khanin quality tha te kan han hmang a ih a pawimawh khawp mai hemi hi ball te hockey engkim eh pheikhawk te pawh a ni ang chu pheikhawk pawh hi a pawimawh lutuk ta turf ground a kan phei turf pheikhawk turf a kan inkhel a kan pheikhawk leh enge lei a kan inkhel a kan pheikhawk hi inang lo ta a ni ih hetah hian kawng tam takin kan taksa pawh effect ve thin ta a ni chuvang chuanin ih hockey leh ball mai piah lamah hian a equipment zawng zawng ah hi a shin guard ni se pheikhawk ni se engkim hi ih a quality tha hi a pawimawh khawp mai. Nge kan inkawm tlemin hei a thui deuh hlek tawh a, a tawp kharna hnaih dawn ta mai la, eng emaw han sawi hmaih leh sawi chhuah duh te pawh ila neih ka ring a lawm thu te pawh leng ta se kam hnih khatin. Nia a hmasa berah chuanin ih hetiang dinhmun ka thlen theihna chhan ih Pathian chungah hian ka lawm em em a, ka nu leh ka pa ka chhungte min tawiawmna leh ka coach te leh ka senior player zawng zawng tam tak chu mi phenah sorkar leh department hrang hrang ka sawi vek seng lo a, a hming hmerin Hockey Mizoram te tikhan an ni a, ih lawmthu sawina tur hi tam tak ka nei a, ih ka sawi vek seng dawn lo va, a hming hmer ang te pawn min lo hrethiam ula, duhsakna duhsakna tam tak min pe a, engkimah min tawiawmna leh Mizo mipui te Mizoram chhungah pawh ni lo Mizoram pawna awm pawh Mizo zawng zawngina min Tawiawmna engkimah hian ka lawm em em a, min tawngtaipuina te engkimah hianin ih keimah pawh nasa takin ih ih keimah pawh inrintawk nasa takin ka neih phah thin a, kohhran ang te mimal ang te nasa takin min tawngtaipui a, chuan thil pek hlu tak tak min petu thil pek min petu zawng zawng chungah khanin ih a mimal angin lawmthu ka sawi vek seng lo va ih. In zavai chungah he LPS kaltlang hianin Mizo mipuite in zavai chungah thinlung leh ti tak zetin lawmthu ka sawi e ka lo ni. Mizo nula chhuanawm Olympian nula Lalremsiami kan kawm thei a, hun tha tak mai min pe a, chungah kan lawm hle mai a. Ani hi mi tum ruh a nia, mi bik a ni tih a lang chiang hle a. An training hi a hau tak em em thin a, chuti chung chuan lehkha chhiar te hi a peih em em a, lehkha chhiar mi a ni. A chhiar nasa a ni. Bible phei hi chu kum 2017 atang khan kum tin vawi khat a chhiar chhuak ziah a ni. Chutiang mi chu a ni a, tin zirna a thlahthlam lo reng reng a. Tunah hian BA third semester zir mek a ni a, mark pawh hi a khawl hnem fu tawh a ni. A zirna pawhin a ti mai mai lo va, a kal zelna turah hian hmalam beiseina sang tak kan neihpui a, duhsakna Kan hlan a ni. Awle kha tichin kha vawiina kan program han buatsaih theih chu ni phawt mai teh se.